Sino sensei chuan surken vom dan an practice don thu alo puanga zirlai te chu phim khur tur hrilin a soizo ma chuan surken chu an lo vom ngal sup supa ani po chu alo omson wata sumire chuan alo vom ve ma se thal klat enojin ve thung lemzi amai mai ai chuan kalok pui jok ngatang ti pa chona voma target chu fu chata sikadai po chu in lama peilo chung chung alo practice thina wang chuan athiam khop mai metal li chu alo lang arwal in surken pahnia lo vom athiam fal bik hle metal li hian a fali na ma in training alo nei thin wang ani an hunglama sikadai le inojin chuan awan thiam ve an lo ti midang in an lo en reng lai a mu chuan metal li nervous lutuk chu a surken vom lai a po chuan real ro pe thei to lowa target po chu avom khleng zo miolo a za zela ka vonna piala ni hi amak hle mai ati taringota nunglama tang chuan Boruto chuan omson tur chona lo aw demon win surken keng chung chuan alo tlan phei sikadai chuan khating te kha chu hlo om lo mi alo ti engma soi set set lo chuan lo vom thuai sikadai le inojin te chuan lo zuang sona heting surken neb lutuk kapet khathei hrim hrim thiril ru chung chuan metal li chu alo ding denga chutia ril ro focus lai tak chuan sumire chuan alo aw a boy le zo vak a che chual pha le ta midang te chu han klan phein Boruto chuan a that le that lo zotin ngai dam te chu dila sino sensei chuan mi preng le to mi Boruto lo ti inojin chuan khoya tangin nge kha thil khai nei thei demon win surken man phalila ni silowa lo ti Boruto chuan lokara ka hmuwa lo ti sam et iwa be churon klan phein kha ka demon win surken ani kha inei thei luwang lo ti iwa be talek chulo ni in Sino sensei chuan anni chu class bana teacher office kal tur chona lo ti Boruto chuan engwangin mo kan kalanga engma kan ti hleine maloti Sino sensei chuan he thil hi mi jong jong chunga mo phurna thilani chulo ti in chuta metal li chu loin ngai tu vung vungin khang thil te khachu thil har sa po ni ngai lo sin le ma se ka thei box si lo kanarwa sa piangin ka ti suwal ji alo ti ro rowa asin chuin khlakin teacher room chu alo lang Sino sensei chuan kan tet lai pon mi te chu kan fiam thin ma se tiang hi chuan ani lo tiang hoi zonga at khlak tak taka inom thin hi ka hre thiam lo ani su alo ti sikadai chuan at khlak tak taka che thin chu te mo chu awmalom mei nei tak chuan alo ti Sino sensei chuan nangni ho hi zirlai dang te ta enton klak lo takin ni ingpo ni se school pon lama nangni ho hi klom ngai an hathok chuak turin khatir don chewani metal li chuan keima tiamin mo alo ti chutiang bokin sumire po chuan Sino sensei chu lo tong chuakin in panhi hian supervisor ai nomang midang te khan in ria em alo tia iwa be chuan engwangin nge ke hi kan ni velo chulo ti in Sino sensei chuan amma saberin dan phallo manro laglo chu khaplatani lo tia iwa be chuan soitura van le an na thona tur mun chuan khleng phei Boruto chuan o he thil hi ni don hi alo ti sikadai chuan nangma ti chiat ngei kha ni e alo tia Boruto ina ti chiat ta Naruto stone face an lo repair don chu lo ni chuta papakhat chu lo kalin kalong hak reng chewa nangni hi academy zirlai ni angmo in chungchang hi Sino sensei in milo hril to he repair na hi ulukle ril rupetaka thongai dona ninjutsu training na pakhata ngai ula thatakin in thokdon nia halo tia anni po chuan na thona hmuntur pan toila anlo ti rual dual na chun han thoktana Boruto chuan vai khata siam that ngal vek theina tur ninjutsu om lovem ni chuti in aphun ngal der mai inojin chuan nang main thok vek la thang halo tia sikadai chu lo langin sumire he na chuan heng thil te hi chu ita chona hre om ngot lo mo lo tia sumire chuan a ho lutuk
thil siam that vel hi chu anuam ka tia lom chu ba ka hokage great stone face siam that na tho te chu choimuina ro pui takania alo tia chuta chunglama tang chuan Boruto chuan iti dikchi ani Miss Class Representative alo ti Metalli chuan great stone face repairing na hi kati sual turani lo alo ti Boruto te thian ho chu nan thoke moti lain game san lo khel char mai sumire chuan anni ho chu du to kula zowati tum zo kangu alo ti Boruto chuan alo o ve mai bo sikadai chuan atam zo khichu kan zo to a iom na lampang chi om to metala hanti metallim han molu tuk chu achuta vak mai rin lo the win achu chetaringot klema lungchona delman thelani an class representative po chu a thadlo an hanjot wata ani po chu a himsha me metalli chu thilati kholo le veka wang chuan ain thiam lo hle a an bang meu chuan aklai to hle a anni man dan chu nuam tiklang lo khop mai Boruto chuan hamburger dor kalila discount ko pon kanenia ati pon tuma chu phurmel pu po anum lo metalli chu athil tia wang chuan ain thiam lo hle a Boruto chuan in thiam lo tur chon lo ti lot 7 mel te chu ataka po athat vak big lo thu te chu hrila sikadai chuan isia em metal kan thori ma wang hian engkima thavek ti na ni kherlo achang chuan na tam jok min siam thina thil thar pui mo tak kan hai chua theinan inarwa sapiangin thiliti swalani tiro alo tia metal chuan engtin ngei hriat alo ti sikadai bok chuan midang te hian kan hriat ve ring lovamo engpo ni se ithil ti swalim hulian thailu tuka engang poin klang vela nang main in train ma la inarwas ngal zel chuan ingatan ma amhan klak lo alo tia metal chuan animo kalo hrengai mi alova kanin kong chu helam hian nia ti pa chuan a hong ta inojin chuan sikadai hne na khatiang tak khan tongkhum kheranga yami alo tia iwa be chuan inin ang reng alo ti sumire chuan metal hi midang te ai hian a beina sajokin ka ria alo ti sapa sikadai te in lam alo lang sikadai games khelai chu anu chuan alu alo hnak chora voina skula engthil ngei ti anu chuan alo ti sikadai chuan engthil ma ka ti lo Boruto thil ti vekalo athil ti amin hnuglut mai along alo tia anu la chuan abenga potin engwangin nge chuan lami siam palo lutuk mai alo ti apa chu alo ho thil khleng chu zot wata boinai to kami sikadai alo ti sikadai chuan engma ati lo thu alo hril wata anu chuan academia boina khlen thu alo hril ve bok anu bok chuan sikadai hena tiang reng chuan ninja ro pui tak ini theilo wang alo tia apa chulo tong chuakin atha e heng ho hi academia jirdan chu ni han ngai tuate ninja ro pui tak ni to angmaya soiselte heng teino pangfel ti dan ani lo apa ina ti chuan sikadai chu metalli alo ti dan te chu amit kha alo lang jutjuta apa chuan kafapa hi midang te ang bokin soisel le jirtirin athang lian don ani hi ani lo le miril ru chetak ati suala diglo na hrelo le ngai dam dil sam tak ani yang alo ti sikadai chuan iti dikani kapa alo tia afa pathu soi wang chuan sikamaru chuan anu pui tamari hne na chuan lungai su hei a hrethiam ta lom engpo ni se karila tam khop mai I ei watangu alo ti anu pui chuan a thilin lai chulak sakin ingai asam lutuka hei wang hian ani hi sikadai hian buaina to thin rum takamel chungchuan alo ti sikamaru chuan keima zo khi soisel kanile deya alo ti anu pui chuan he thil hi nara family tana ni ka soi achan po nang ni wang hian thinrim tak chuan alo ti ya chuta an pa fa chuan an ril ruin avan ni nom tak an lo ti chu vele nu ber chuan an ril ru hre ni om takin in ril ruin
avan ni nom tak in ti le ni mo alo ti an hmela chuan a ring dikani ti an ti lang bok nen a thinarim zual hle a tha e choin ngeiang a ti ngal maka sikadai chu ril tram tak chuan khla eng hnuai a chuan alo thu kapa tinge tiang hian kanom tak mai le ani ang hian tu ma nom po ka hrelo ya a thula chu su du der si lowa ti chuan anu chungchang chu alo soi metalli thu soi chu amit khla lo lang katong tamlu tu po ni mai the nakto ka ngai dam di lila a tha ang ati sapa atuk alonia Boruto te thian thum chu school laman pan Boruto chu aham bui bui sikadai chuan mai thena nang hi chu lung kham poi nei lo ni hi aloti chuta metalli local phei chu hmuin sikadai chuan han pan phein ahmania aloti dana wanga ngaidam dil chu tum Boruto biaku gan chu lo inactivate in den kilo om to danang chi chuan omti metalli chu han hu thei engma soilo chuan metalli chu klan bo ngal dai sikadai chuan a zui ve wata metalli omna chu han khleng phein sikadai chuan thil soi tura nei thu metalli chu hrila metalli om dan chu amak sot le sikadai chu aron bei phei sikadai chu alo om son wata metalli chu na ron bei phei le sikadai chu khik le in ain buma bangcho khi thot mai metalli chu in siam remin kanarwas lo lai hian engang chi a chak nge kani kan hmu ti rang che ti chuan alo in ring le to hle a sikadai chuan nimin thil khlenga wang khan I thinaremami lungoi lo viau mala kadem lo che nia kalo ti ma ma ni ati hman trop metalli chuan alo khik le thuai sikadai chu lo omson le manin kain khoi fu tirani chuan ka thinge yang chuatia metalli chuan khoilet ve tur chuan alo ti chunglama tang chuan Boruto te chuan lo langwata inojin chuan metalli in sual puyamo alo ti sikadai chuan eng thil nge khleng ka hrelo ni amani lo alo ti metalli chuan in pahni khan lo omson wat ro ani lo chuan in chunga hian zanga ina kalan tir lowang alo tia Boruto chuan abia kugan mang chuan metalli atanga chuak chuam hulea kha thil kha ninge yang ati sapa inojin chuan Boruto thil diklowa umami alo ti wata Boruto chuan in muvelo mo alo ti a thian te chuan a thil soi chu an hrethiam lo khop mai Boruto chuan thileng mo kan ti ani lo chuan thil poi taka khleng don alo tia metalli chuan a surken chu la chuak sau in an ni chu han vom an lo zuang son man inojin po chuan metalli lo omzia chu a hrechiang ta khop mai Boruto mangang chuan sikadai ti dani hrelo mo hanti sikadai chuan lo man mo su kan ngai tua lokange lo ti an zinga finger ti taka an he don lo ti hria in aklan chiat pui taringot metal po chuan aron lum ve zela Boruto te chuan biru metal chuan ron chuak turin alo ti Boruto te chuan an hlawin thompon dim khop mai sikadai chuan kan klan chereng theilowang Boruto la chuan nangma in ani lom ni klan chetura min ti tu chu alo tia sikadai chuan lungai su ka chuak to lom counter attack kan beyang game over du lo ni chuan nangmai ni bei tur ani lo I tumpui chu chak hle ma se kan chakna som kho min kan chak thei ani chu chu nia game khelnom na chu alo ti tilai chuan metal chuan alo zong ve me ka nim buka tang chuan Boruto te chu aklon te nen chuan an ron zuang chuak thut metalli chu attack ngalin lelama sikadai chuan shadow paralysis jutsu mang chuan alo bei metal chu lo in bumin sikadai po chuan a shadow mang chuan a ve zela metal chu in bin zot zotin sikadai shadow po chu a limit a khlenga sikadai na man shadow paralysis jutsu hi atok to piang chu che theiluwa ngalin amang tu hian a che danang zelin a che tir thei bokani inojin chuan super beast scroll mang chuan metalli chu alo chai buai chutia chai buai lai tak chuan metalli chu che theilovina thut sikadai tak tak jok chuan nunglama tangin che theilovina lo siamani sikadai mo kan ti kha Boruto lek chu lo ni in transformation jutsu mangin
alo in thlak dang lam lek hi alo ni asa do man po chu inojin zia choblek alo ni metalli thinrim lutuk chu adling vot mai minbu ma wang hian kangai dam ngai lo wang cheu alo ti metalli chaklutuk chu sikadai po chuan chelharati khop mai a chelreng theidon lo ti hria in Boruto chu metalli knock out tur chon alo ti Boruto chuan knock out dan vak alo shelo games kelangot chu alo ni lo niange sikadai chuan engthile motite alo ti nekla engtin ponti mai te alo ti ya Boruto chu klan phein nekatum chuta metalli chuklu sualin chaktak chuan ain kho pheilop mai ama ti buai tu chakra po chu atham ral ngal bok alo har chua meu chuan engthil nge ti po chu hreto lo a thian te chuan apa ngai le wang chuan anlom hle a sikadai chuan amania ati da na wanga thinrima nga in thingthri in ngai damadil anarwas lo la ya chakzia te chu a hril bok metal chu loading chuakin ka ngai dan chuan nangni ho hi nga sajoka in train anga yani abikin Boruto nangma kha aloti sikadai chuan icho emalom aronti vebok chuta dara lori class tana hun tirui kalwatangu ti pa chuan metal chu klan ngala Boruto chuan class kal that kanga in ka hria aloti sikadai po chuan keipo aloti vebok Boruto china hoin anaw himawari chuan alo lom wata anu chuan zanria e hun chia thu alo hril vebok Boruto chuan voin chu classa karil ru ka pena salutuka karila tram lutuk alo tia anu chuan voina chia mo alo ti ka soyom zia chu thilhar sa tak tak voin chu kan tia alo ti wata anaw chuan choi khama in fiamila alo ti Boruto chuan lekha zirangai thu alo hrila anaw chen vungin anu hena kanui mit kha bia ku ganan ti mi kha ahantia anu chuan o ni e yang kal ne ji po khana nei hyuga clan te chuan tiang power hi kan nei vekalom tinge chung te chu min zo a loti Boruto chuan eng ni luwe eng thil ngei hmu thei ka hredu mai mole chu loti anu chuan lataka thilom po dal tu omma se amhu klang vek thei chu tiang bokin midang te chakra po ti chuan alo chang den kia tanga chuak thil duma mu kha chakra ni ngei na hria thil dang zo bela tumlai tak chuan apa chu ron ho a chawmel khop mai hinata chuan a pasal chu lo chhon watin voin chu iron ho ma hle mai a hanti na tho zo nuwa arun ho thei ram thu alo hrila hinata chuan zanria kan peito a yei du nga lo mi alo ti kamuta chuak lutuk ti pa chona thosan ani chon mangtha le a hanti rama Boruto chuan kanu in zanria bot sai sakpo a ei du lovamo molutuk mai ti chuan alo in humru atu ka chuan spot ngaya an thian ho chuan game san lo khele to metalli chu ron kalin ka zongna salutuk cheu ta hian in lo a le to ni mo ti charhne na ka report don cheu alo ti Boruto chuan hatiang game si hriam teamwork improve na na thania sikadai po chuan chu chia chuan ni hleinem I hadam veng mayang inarwas na te po kha are nge yang ti chuan alo khlem metal po chuan a khel ve mai bok Boruto chuan a thalutuk aloti sikadai chuan nangma in ngatania loti inojin po chuan iti thei loti in anwai chuan finish ro an loti metal chuan khang tianga in tong te chuan kanarwas levek donasin thinrim tak chuan aloti chuta a game khelai chu aul clear pop mai Boruto chu a thinarim ngang mai a tharmin leidon nge don lo engtin ngei ti ta kang ti chuan metal chu lo soi waka minojin chuan a ringe mani kha lo ti sikadai chuan ma se ril ru chu che chuang mi lowang chu lo ti in mi zong hi an lo ni nom vekani hi ti chung chuan ati dan ngai te in alu chu hi ata part-3 chu toble tari phote pathian in remati ni chuan part-4 ron ti chuale wat kan tumang clear tu te video hi hmuhnawm in ti zong ani chuan minlo subscribe bula video tharin hmu jung theinan notification bell kha minlo me sak thau don nia a thei ram chuan minlo comment ula kati dik vek kharlo mai theya kalo in siam rem jung theinan in feedback kha
katan chon al hlue me mani